Aw. House information khami connect ah khan tawi te kan pe lawk kan hrilh thei ngem aw. Nia kan member zawm tak Pu Lana khan a rawn zawh ah khan hemi kan Vaireng te atanga Sairang inkar four lane tur hi engkim alignment te ka tih fel a ni tawh a, khami ah khan tih kha a rawn sawi zawk a. Nia khalai a kha Fel chiah lo lai a la awm e tih kha kan sawi duh chu a ni a. Hei mual i Mualkhang ram dep tur zawka kal tir hi keini sorkar PWD lam chuan hemi kan kawng hlui Tlawng lui kama tuna kan kawng pangngai ah hian Sairang rawn pan hian rawn siam an tum a, NHIDCL ah an consultant rawn hman te khan. Mahsela keinin heta tuna kan kawng te tak te enkawl pawh kan ti hlei thei lova, a min leh thil dang a hau tak lutuk a. Hemi dung pheia lui kawng Tlawng lui kama Hnaitea four lane in laih a lei kha zau em em mai in an khawih che chuan a dawtah tui a rawn lian anga hemi lui chhak lawk kha ni si a, a tawlh leng a mual mual a tawlh te i kan buai lutuk ang a chhak zawk khitah ah enge ni Mualkhang ram maw? Khimi a hnung lamah khian kal tir ro kan tia, an an survey a, an NHIDCL consultant te pawh khan report an pe a, kan information hriat dan chuan NHIDCL pawh khan ngaihdan phir an nei ni. Hlawm khat khan khi tlawng lui kama kal tir kha an duh a, a dangin hi chu a chi lo. A chhakah hetah eh zawk kal tir ila a safe ang tih kha an awm bawk a. Tichuan helaiah tlawng lui kama kal tur khan an recommend ta a. Chumi thu chu Pu Nitin Gadkari-a MORTH Minister pawhin min rawn phone a, khata kal tir kha kan tum e a ti a. Mahse nasa takin hei hi chu kei pawhin ka awp zek a. Tin, NHIDCL heta mite pawh kan kova kan hrilh a, en ula in han ti mah nanga tuna tu len pawh ni mang lo kan kaltir lai pawhin fur chhe karah a mual tawlh a tawlh nen an awm anga khumi khu four lane in han laiin lei han khawih che tak tak ula nangni chu in ti zawng a in hawng a, nakinah rawn tawlhin han buai leh tak tak sela tu tu hun laia hei hian laih tir nge an ti anga thangthar an chhia kan khum ang. Chuvangin hei chu kei chuan eh rem kan ti lo reng reng a ni tiin eh A justification pawh kha kan thawn ta vek a, tunah helai khawi zawkah nge kawng a kal ang tih pawh kha hei hi MORTH in an enpui mek a nia. Chutih lai chuan nichina kan sawi gas bottling plant neitute khan an company khan e four Pu lane in Speaker, rawn laih. khawngaih takin Nitin Gadkari khan kan House Leader ina a sawi a rawtna kha a pawm lo niin ka hria a, a pawm lohna lehkha a rawn hriattirna pawh kha ka lo hmuh pui a, copy kha nghe nghe na. Chumi hnu thil em ni tuna Aw, chumi hnu thil ni eh. e, chumi hnu thil chu a ni. Tunlai hian kan innawr lai mek a ni. Chuvangin khamia kha gas bottling plant pawhin four lane a inlaih dawn chuan a buai vek a, tin kan objection ah kha kha pakhat Tin, a dawt leh ah chuan rel kawng a hnai lutuk. Four lane in han lai ula rawn min sela, a chhakah rel kawng hetia sang deuh deuh in do kai nen a hlauhawm lutuk, a chi loh kan ti a, chu chu e tunah hian nasa takin kan innawr a, chuvangin NHIDCL consultant te pawh kan entir nawn leh a, kan PWD hotute nen An han en chuan keini lam zawng zawng heta a hmun hre chiang chuan lui kama four lane laih phei hi chu tha kan ti lo. In an lai anga kan kan kawng awm chhun hi a traffic a ti buai vek anga fur chhe laiah khitah sakawr hmuituai tlang kawng truck kal theihna a ni tawh si lova. Chuvangin hetiang kan kan vain kan buai vek ang eng emaw tula. Amar chu a chhak zawk a inlaih chuan kawng pahnih hetah a lo chhiat palh pawh alternative a ni ang a, chu chu a tha tiin tunah hian kan innawr mek a, NHIDCL pawh hi kan hmin thei viauin kan hria, anmahni pawhin a ni tak en tia technical assessment te pawh kan pe a, chuvangin khalai kha innawr lai mek kan ni a, chuvangin Four lane kalna tur taka pawh kha compensation han ti tak tak turin i a la chiang thei lo ve tih kha Pu Speaker kan bel a ni e. Le.